Hnahthial District hi kan Health Department lama kan doctor te hmalakna active dawngsawnga te district level task force din ma support takan nia February ni som kan in din meeting ma saber te po February ni som pahnia kan lo nei to daya so tatang chuan hmala hritin February ni som pariat sawatang kanin bik takin hemi international border kan hanti Indo Myanmar border lama kho bula te kan awareness te nei mipui te hrilh na tele apoi mo na international border mi local te screening nei dan tu te chi hrang kha kan local so pui to a chung ba ka chuan mun thlan bi ka te awareness te kalpuin kan lo ti so ve mappa chumin nuwa chuan a district task force pui bom tura sarkar ro manna tile tin keini district task force poin ramri rule bi ka hi chuan village task force he didila tia kan lo rel to sarkar poina khotina village task force te amta sela ti ten en khan local copin VLTF hrangte nein keini po hian VLTF te khotina mangtang kain an kut le tharing in hmalakna hi saktak na local chunjam ta district task force kan hanti hian district task force ang tele tin a sarkar lama chuan district disaster management authority ti angin a district level a hmalakna lian tak kala COVID-19 hi India sarkar le Mizoram sarkar te po in disaster angan lo puan ta ka awangin state disaster response fund kan ti anga disaster anga kalpui aloni ta ka hian DDMA kan ti te state level apo state level disaster management authority ti te kha aboi pui tu le thunei tu an lo nia chutiang anga ro manna chuan district level apo control room helpline kan ti meng chu tu langa mipui te na an biak po zung thei tu te atan khan administration le logistics atan control room siamin helai kan district complex building pakhat so district emergency operation center anga han siam big te pokan nakina du chan thla te poin la langa nodal officer hian puis lam lian kan SDC hian ya helpline phone number han pa pahni te kan ya tin email ID te kan da hi atulanga biak po thei ba ka thil poimo document hanin thon thu ate tin tun la ya movement permit kan tia tan te po WhatsApp manga han thelu mai theina te po ni bokani tin medical helpline hi kan district hospital lama awma ta chuan nodal officer hi Dr. sang lora medical officer ani hian phone pahni an nei boka an phone number te po lo puan za to thin ani hian in atulanga dam doi lam official na lam kai nei le zona chi hrang har san na te zo thei an ni bokani tin police control room hi Hnahthial police station a din da ani boka nodal officer hi kan SDPO pu bizoi gurung ania tin athachang dola pu vanlal biaka kan DSP headquarters ani boka ani hi police control room number phone number te nein darkar somni pali biak po theinan om bokani tin sarkar manna ngin March February tha chawatang khanin abi takin international travel ate tirte achon China ram Wuhan atang lo kirte hanti deute khania chumin nuwa jin naram hrang kha an huam zau zela trang chon screening nei chautan ngar ania a form te fill up tirin screening te na mai ro chu sarkar in international border te hi lu hrangte to lo khar tura te awangin March ni som pa da tang khan tu ma lu thei to lovin police tele VLTF duty te min kan khar ta chumin nuwa chuan lu le chuak he hemi free movement regime kan tin do Myanmar hian engama chen kalphal kan tiang chi te po kha khar turin min te kan khar ta ni Hnahthial district hian
kan police lam te pan lo sei to thin angin entry point kan ti hi free movement regime noi hian in thingsai hi authorized entry point exit point ania chuan mun dang a kan pa authorized ni che lo ma sela lu chu theihna kalkong kan tiang chi hi ngar chip kan ti kemi new ngar chip bulatanga lu thlangna te tin bol pui ei sa te mual lian pui ate pom bokani chuan sarkarin quarantine center thong siam tura tiangin quarantine center te kan neya nakina chip chia kan langai thanga tin zin hong chi hrangte home quarantine tura ti bok awangin chung te po chu a protocol angin kan kalpui bokani dan lu thu pek lam kong thua hian har san kan nei lem lova lockdown violation emaw han man emaw case siam sakemote kan nei lem lova alomam hle tin mipui thu kan oi tlang hle har san na dan le thu pek le loin order lama kan nei tuk lem lovani standard travelers kan hanti lockdown puan laya mi tangkhang ho thei to si lo kha india sarkarin ngai vena atu langa har sanna nei chen lo pui tura min tiang chi te po kha kan han kalpuya mi kan han chiar masaka jan zanga somriat kan ne tu na hian mai ten lo omem tin awm te khan lo om rengem ti hi kan han en non le meka chunga chan tle men dang lam ve khet te po om be thei bok don ni chuan kan district chunga ele bar thu ate har sanna big takle trame mo tu nei lova khu har sanna mo ten nei kan om nutuk lova sarkarin bu fai te thlona aron sem te tin prime minister package noya bu fai thlon te tu na hian april thatop lama tanga sem mai thei tur te lo ni chana chung te le tin dal ke ji khat chung ko tin ta na ru man na ang chi te hi kan han ti bok chuan mipui har salutuk tura te po chok zel tura te kan han ngai bokani din kan health department lam soi tongin a theyang tukin a healthcare system lama ruam man na te kal chove meka kan district hospital Hnahthial hian isolation ward khum som omin han buat sai ve meka ni PPE kan ti te le thil hrangte po sarkar la minon pevzela tin kan PCC panga hian isolation ward kan an ti khum pathum pahni ang chi te te in kan an nei boka chung te chu kan han atul ta khuna han man thei turin PPE te po inga ma chen kan han nei ya sum din muna hian sarkarina SDRF state disaster response fund atangin athok khanna tan noi nga singa sang khat min pe a ka khan min pui le chu ta tang chu mi tang chuan local task force kan ti district task force tele police tele VLTF te tran puina tan noi ni sing thum sanga tela chu pek chhuat to nia asum dang hi quarantine center a atulanga ta lam man tur te ilote nia avain kan la mang vek ri lawa atulang zela man tur nia tin chief minister relief fund atang hian tun na ya cheng noi sari sing thum pe kan nia kan district atan akhua dong tur chu khosom VLTF som ni pariat teron thlan fel ni in hengatan hian cheng noi sari sing thum pe kan nia nimin lamatang kan sem tran ania tu nan sem mek zel ania aron lam masa theya piang pek masak zel ania sem zo thuai tur ani don ani hei hian na satakin VLTF te hmalakna kongrawasu in an mamote an manruwa mamote le tin khochung mi harsa ten tran pui thuwa te tin a duty te ta na mamo hrangte po alo chok le a alongom le ni district level task force in akhan pa takin sum hi wa khon lem lo maila mi thanem ngai te tangin tran pui na kan tiang chi thilpek sum hi kan dong ve tuk maya ama sabera chon kan bel tu MLA Dr. Ala thang lena health minister in
bultum bultanin cheng nuai khat minon pe chu mi mang chuan atira sum dangom ma kan VLTF somthum le pahnia hian cheng sang thum thewin kan han pe kan han mang zawa chuan heng hian tam lo bokan cher chaw ve hrim thrimanga Hnahthial bazara pulal cham lena sai lo hen cheng sing thum min pe ngakte sumo service hen cheng sanga min pe Hnahthial Presbyterian ko hren cheng sanga sivanal mal soma somte ai zawl in cheng sang thum zanga min pe pusi thang chuan lung leng veng in cheng sing ni min pe 7 day adventist ko kanin cheng Hnahthial cheng sang thum bilalin lian chan mari Hnahthial tona DSO district agriculture officer lung len sang thum tin PH lal than moi bazar hian puan than min pe poisa in cheng sang thum je sari somriat min pe tin Hnahthial not GKP Hnahthial not pastor bel GKP in cheng sanga tin Hnahthial officers club in cheng sing li sang khadawa in cheng noi ni sing khat sang ko jan ni somriat kan donga heng hi thil tu hrang VLTF tran puina te tin district level task force ina hmalakna hrang te man chho me kani tin nakina kan doctor te nan la sei chiang anga hriselna he COVID-19 la kain vena ta na poimo tak hi mask siam nei theu mai ren theu mai he ni ti ria in DLTF in mala nakina hmalakna te le thui tu te thui na mun te po len tur ngai la tin kut silfai poimo ti ria in sarkar lam hmalakna in sarkar office ten kut mani office lo dona kut silfai na te nei thebila ti in kan hanin nge na tin kini point DC office te tin hilai district complex muna te kutsil na te kanan tia lut chuak tur piang te kutsil ni se kanan tia tin kholaya te kutsil tur na turem chang awan na muna le mipui pun na mun dewa bazar muna te le khoya mo mun lun la ya kutsil fai na tur na ruam man na kan han kalpui boka hi in ven na konga thui taka tangkai tura kan nga ya prime minister's package zinga hian jandan account holder me chia te mi ja sari samthum paruk te tranpui na cheng zanga theu ro man ka VLTF te ne na tang howa lak chu theina tu ro man na niya state bank ho te nen ro man na siam ania chena se ta ang khan bu file dal athlona India sarkar na prime minister package ati po supply department lamin ruam man na siamin hunrei lo te April thato vela chuan sem thei tura ruam man na kalpui me kania heng tenen hian mipui te po harsal tuklova kanom thei te po be seom lea district task force hian in village task force te le kan khotlang nei tu te khotlang khoi tu te malakna kudle tha kan mangtang kai na se mema kan tran tlan na avangin voin ni kan theng the ni ti kan sia lockdown hi sarkarin extend le tura lo ti me ka po hian kan tran tlan na thei top kan chu tlan chuan thatakin kan ti thei nge yang kan ti chu ka nga he khilaka kan in ven na ko nga hian na satakin kan tang ho them ti hi kan be sei tlatani kalome hey COVID-19 darzel tur inven na chungchanga kan district chunga district level task force te malak nai mi pui chon kan thre khat viewin rin oma chuti rol chon khoi lai mo malak na hi DLTF ina anti le anni ro manna tang kalani ti poi kan thre lu tuk lo mai thei boka engpo ni se kan thiat le thiat lo chu thran ni se la mitin min hong veka ke mani zon thewa hian kan nun phung na sa takin ngonga kan du huna kan chuak lei thei lowa tin kan fe tur le kan na tho tur po na sa takin min ti khai laka chu min hong na theu kha kan ke mani zon ai nang lo mai the ma se min hong ani ti chu kan thria engpo ni se la hemi konga hian he malak na hian le bar konga mi puite zinga har satna athlen lo na turin mi ril tama nom lo na turte chuan chama anom lo na turte in na sa takin district level la tang point ma lak me kania tuna hian ei supply department lamina an bu fai thiar dan te po hi a report kan en renga
voin ni thleng chuan lungai na tur le chutiang awmlovin kudam tina kan district chunga hian bufai ei turte atam to ka an chek nga to ka ni ti kha masain kan hriat a thain ka hria a tin chuti rual chuan mun hrang mani du anga han fe theilo le na han tho thei che lo na hian miril ruwa hian lau thon na le enge mo har satna kan to pal lau na hi min siam deu no le mo ti angai to theya chu wangin tu ma thlaphang lovila amai ro chu kan hriata ta na tha ania kan hriat chu enge ni ke mani mizoram mai ni lovin india ram pum ho poin tun la ya chuan he covid 19 awangin kan boi loi ani a chu wangin eile in konga te thil chi hrang kan sarkar ho tu hrang te poina anon soi thin angin in renjem te kan zir le zawl te po he poimo in arin om amaro chu hlau thon na le khang angkha enge mo zonga ngai tur ro chu ni lowanga kan hmalam hun zel hrimhrim a hian thil hi kan dawngsawnga in a thleng lo ani ve mai theya amaro chu kan eidan te kan thil manral dan kan consumption hrimhrim a hian engangin nge kan in renjem ang te ro hi chu a chung ko tin tan po thil poimo ani hrimhrima tin central sarkar po hian mipui tana eile bar turan nei lo hi a hlau em a chumi rual chuan khual zin te le tin sum dawng emaw hnathoka hmun danga omte zirlai te po nom na hmuna eng lockdown na wanga mani hmuna ho thei to chi asilo tangkhang ta te hi ril tram le chuan chamin an omang ti a hlau em a chu wangin na satakin ro man na siama keini district chunga po hian kan mipui te mai ba ka hian state danga tanga local te mun danga tanga local te chutiang ang chuan cham chuan omem ti hi kan thei tokin kan vil renga vai ni thleng hian kan ham hriat tuna record kan nei to china chuan company hrang le tin contractor mi hrang te na an roi te an sor na thok tu hi kan district chunga hian kan record nei china mi zanga le samret vel omin hriatania ma se hi kan han enfiale meka khang kan mi kemani district chunga omte kha an chuan chamin an omlovani ti te kan enfiarenga tin chu mai ba ka chuan kan health department lama tangpo in kan medical team ten an hrisel na din hmunte an cheka an enfia boka chutiang chuan heng mi te tan po hen thei top kan chuani ti kha kan soi dawh tin mipui mimir hrim hian eile bar konga hian har sabna kan to lo na turin sarkar hian nasa takin hma la a ta chuan task group chi hrang an siam te hian ma an la chung ang tena kai hroina ron nei ang te chu district chunga po hen kan han zawma tin mipui te hriata te tin mipui te hne na khan direct a han puan zan hal mai te rem chang lo chen om thina wangin VLTF te hroi tu poimo bi kho te telna group whatsapp group te siamin chung anga tangte chuan in zirtir na tele thilom je in filfia na te nei reng ani a chuan local level a khoi khuwa bi ka amo enge mo har sadna lo tok de wan mani point khang atang khan theang tokin kan in puya kan in filfia zel bokani ti kha kan hriat atan kan soitel du boka te chuan ele bar phurna konga hian mizoram sarkarin mi puiten har sadna an to lo na turin heng essential commodities te le bar phur tu te hi chu ti khotlai lawa ti mon lo ni se ti in ma tang khan thu chuate siam to thina tiang chuan chu mai ba ka a motor te po lo dan lo ni se chu tin an kalna tur mun an wathlen po in an bungrua an lot tu tur te tin mun danga thiar le tur ani pon a lot le tu tur ang te po kha khang te po kha har sabna siam lo ni se ti thlengin thil ngai to chikim takin ro manna kan ho tu ten an siama chung te chu VLTF lama tang te po hian kanin pechuak zel kanin hriatir zel boka hemi konga hian mun then khata khoi lai amo he hri hian kan khuwa lo lu tonga kan chung ko te min man ve ang ti kan hlau luat wang te po ni mai theya engemaw chang chuan har sabna kan in siam palma yang ti hlau thon om khop hian engemaw chang chuan kan han film khur lek mo ti te po ngai to thei thin ama ro chu voin ni thlengin chu tiang anga sarkar thupek zom lo zong le bo che zonga lakho salu tuk chu kan district chung bi ka chuan kan la vak lo ni na hriata ama ro chu kan hmalam hun zela po hei kan von nu na poimo khop maya hri kan hlawa
he hri kai lo tur hian thei to pa kan film khur tur ani rual hian eile in mamo theu kan ni a voin nia e kan mamo a nak tu ka po ei tur kan du a tin kar le a po ei kan du zel don ei tur kan mamo mi awangin chuwang chuan thil kan mamo poimo chungchanga hian hril zau takero chu kan puthiam a poimo khop maya tin fe chungchanga te po kan sarkar ho tu ten mipui te kai hroina tur te thuan ron siam thina henga hian mipui le VLTF te po hian heng hi kan hriat thiama kan khotlang mamo dan ne na kan en mil thiama poimo khop maya chumi ni lova kan hlau lu tu ka wanga fe tur le lowa thlai che thlak tur te na thok tur ngei ngei po chuak hlei thei lowa kan in siama kan in dan chuan voin nia le tun kara thlale chung thlenga ei tur te hi chu eng tin tin mo kan la nei ni mai thei amai ro chu thlai thar huna khan kan khua in kan district in thlai thar han thar chua tur kha kan lo nei lo pal mai chuan nakin loka khan kan ram tho thowanga chu te huna chuan hrivei kan hlau ang bok khan ei tur nei lo hreom na kha kan la tur tho tho don ani ti te porin thei ni chu wangin heng konga hian mani lowa te huana te khateng anga fe tur le na thok tur te kan ho tu ten an ni hi chu dan lo ni se ati ang chi te heng te hi kanin hriat thiam ram a poimo khop maya tin chu ti rual chuan a en kol tu te VLTF te tan po luti hai tak mai hi mi pui lama hian kan lo am ve pal theya tu te mo na thok tur kan in chhuati rualin then khatin khatiang tur ni om taka chuaka zalen deuh maya te ro lai phana rem changa ta na kan lo mangani chuan duty te tan po khan strict dan chin tok hriat thiam har thin chu wang chuan tu te po hian kan ti tur poimo taka kan fe thlai chi kan wathlak te angai ni point chu min lo hrethiama kan kalani point khatiang ti tur nei velem lo tan chuan khami te ruala lo wa chho ve khoi lai emaw len na rem changa le emaw ta na man khati lovila thu oi na hi apoimo ma sa ni ti hi kan zira kan hriat tlan apoimo khop maya ti chuan hemi kalvel na chungchanga po hian he lockdown ina atum ma hi chu kan soi to thin angin social distancing tho khani mipui omkhom lut lova in nek tul lo tur le nge ni khatiang nga hranga kan tlan theu chuan he nat na dar tura hi kan veng theyang ti be seina atang kal chok tho khani chumi tang chuan lir thei kalvel te po hi mumal zo ka khuwa khir an ni kan soita kan khan essential commodities te ero hi chu hriat thiam ani aba ka hian thil trul le engemote lo thei lo chung ko thil te dam lo thil te mo engemo om thei mi hring kan ni chung chuan tuna kan han soi mai thei lo le kan hriat mai thei lo tin kan hmu lok lo te po hi tu point har satna kan tok pal theya chung an konga chuan kan in hriat thiam na chin chu kan nei chu poimo viawa tin hemi konga hen sarkar po in heng movement permit pe thei tu tur te hi ro man na mumal tak asiama chu ta siam dan chuan Mizoram atanga state dang kalphalna pe thei tu tur chu Mizoram sarkar home department ani tin district pakhata tanga district dang kal thei tur chuan chu mi kal phalna pe thei tu tur chu DC te han lo ni le tin chu ba ka district khat chunga po kalvel phalna pe thei tu tur hi the VLTF mo engemoni lovin DC te kuta kha thu nei na kha da ani chulai chu hria ila ti chuan kini district chunga po hen chu tiang chuan chu ruam ban na zul zui chuan kan han kal chowa tuna hian mi engemaw zat hne na phaya tanga ei tur bung ruwa phurlo turin deal na te lo lu ta chung te chu home department kan han thon phei nga la keinin zelana kan recommend lak ne kan hriat chu home department in phalna a permit kha an lo issue min on thon le keinin te khan online system veka kalpui mai ani chuan chumi ba ka chuan district danga kal tur te po hi an mani local rem chang thei chi lo po in a form te po kan han siama chung mang te po chuan an thelu ta ti chuan keinin kan lo download ta kan print out ta phalna kan han pe ti chuan online na tang vek te point kan in thon vele mai boka tin helai huna kan tun hun bi ka hi chuan ral lang tlang kan district emergency operations center kan han din tharta ka hian office kan in bunen deuh bera heta hian mani po localin aronti thei boka chutiang chuan ruam man na hi siam ania tin chuti rual chuan emi puite poina kan hriata ta na tha chu
keimani na kan mamo a kan poimo kan ti ema wang rengot hian he kai hruaina dan he mani du dan anga palzut le pawh fan hi tum lo ram ani lo chuan district dangah te then khat an lo kala an mani khuwa a VLTF ten le kha lo in zia sak ma ro chu district dangan wa thlenga khokar konga khopon lama lo in din tir ta hrangte pawh hei kan han tong chhotan ta zeu zewa zan lama te phone call kan donga a he chu lai chuan kan tang ania nan tia in pui lo thei to ani lowa mi ha chol du hun le nge mo te district dang officer te phone ten kan be kuala achangin lekha te kan han ziak nok ka chung te chu WhatsApp te kan han in thon kuala khatiang kha atu tan po boi thla kani chu wangin he kai hroina dan ang hian district dang kal tur bik tan phei chuan di si hna hen phalna hi dil ma saka halak ma sak ngei ni se thakop maya amaro chu keimani district chunga kho thana kal tur ro chuan Hnahthial DC office a phalna wadil tur wa kal kha har sat na chin omani point kan zom thengang lo rem chang ang lo ni point a thei chin china hriatia na tal in pe ila tin kan kalna tura VLTF chairman te hna in thawt lawk a khatiang anga VLTF le VLTF indoor na atang te point thui tak chu ro man na fel zo ka kalpui theihna rin oma chung te chu mipui ten hria ila zomila ke manin mamo kan in tia wang ringot na sarkar dan hrula ke manin rem chang kan lo in siam hi kan ti lo ram a thakop maya tin atom na kan soi du chu boru kan malama engang nge lo thengang a hriat lo a mai ro chu kan du lo zok thil lo thlengin a eng lam hi tun din moden kan pan mai lo te po lo ni ta ang se mi pui te hian le bar che khol ko nga hian keima ta na ka che khol chiam ringot hi ami zo lo a Christian lo ni ti hi kan hriat a thain ka hria a keima ni ta na kan la khol chiam hian then oma kan chung khat te kan u nau te kan thi sen zom pui te midang te hian nak tu ka ei tur vain tlai ei tur an lo nei lo hal mai the ani chu wangin a om chun ze la hi kan in sem tlan dial hian hun rei tak kan dai the ani ti hi kan in thriat renga thain ka hria a mani ringot in ngai tu na thin lung hi pulo thei ila adom khop mai ti kha kan sai tel bok ani kalome Vinnia inkom na hun thatak min siam saka wangin ama sain lawm thu kan soi ni ta sela he covid natna kan inamin tlak buak na hi rei to voin po hi ni som pali lockdown kan man zo na ni anga kha chu lo ni a inting kan kal zel dan tur chu kan ho tu te point ni min lama te meeting ten neya ti khan thu kan thre chho zelanga po chu ni sela a tir bera kha chuan health department in ma a han la chowa amaro chu ti khan epidemic act te lo chu ka chumi nuwa disaster management lam state disaster management lamin thu nei na ten han chang chowa chumi zowa state atangin district a DDMA an tia chumi noya chona nom chhota a ti join DLTF kan ti mai district level task force ti te din chawani a chuan chumi nuwa village level task force kan tiang te kan ka din chawani a gini medical po DLTF noya khan member secretary na thokin ti khan apeng kha kan ni ve ta a chuta chuan DLTF atang khan hmalakna tam tak om to a na china kan DC zom tak po khan lo soi to a awareness border area te tin border area kherlo a po hemigan district pumpuya medical department ina health department ina ti turang awareness te po DLTF hmalakna in kan ti vek to a athena health worker kan ti ten kala athena keini kan kala khati khan tin health department chau ni lo a join ang pon heta magistrate lamle police a kan SP zom takte khang ho te nen po khan border a te po awareness nei pa in border sealing ti te khang te kan endik vek to a ma te po na satakin la kan ni to a na china an soi tong deuh khan February ni som pori ta tang di to khan he malak na hi tran to ani a ti chuanin karon soi tur deuh berzo ka chu pakhat na chuan he natna laka tanga kan him theihna
kan hriat sa to ni ma sela soi war le du deuh kan ni lai chu mai kor face mask kan ti chungchang hi ni ta sela face mask hi atira kha chuan damlo enkol tu te le he covid 19 3 veite tan chau hian atangkai ni ti te WHO lom te pon an ti chuaka anol pui chon vuangai lo ani ti te khating khana chuaka amaro chu he covid 19 ni kan hriat angin natna thar ania zirchian zel ania thil thaber ti pom chong lova ti khana thar aron chuaka research ten ne study ten ne ya athara ron chuak zum maya chumi ni wang chon ai inven dan turte ai kol dan te po hi chi hrang in anon siam chuaka chumi ni wang chon he face mask kan ti chungchang po hi soi thar tha in kan thria DLTF ang chuan lekha te po ron chu to ni ya tin kan thria tur chu he face mask mang na sa ho ram Czech Republic kan ti te South Korea kan ti te Japan kan ti te heng ho hian he covid 19 3 hi nge ni an rama luna rei to ma sela adar chaklo em mai ni ti mu chuate ni ya tin USA te chuan an mang thalowa Italy ti vela te face mask so ni lova social distancing kan ti te poni vekanga khang te khan ti thatlo wangin country anga tun din huna chuan China an khum ve to a thi pon tam em to a chumi ni wang chuan USA ngei poin pon chu don a piang in mai kor face mask kan ti hi vuah vek tur ani an han ti a tin Europe ram then ka ta te phei chuan mai kor tel lo pon chu ka chu man the ni ti tein sarkar strict em to chu wang chuan mai kor vuah hi atangkai em maya tin face mask kan han ti hian N95 emaw surgical mask kan ti health department lamen man emaw kher hi angai chuang lova homemade a theia cotton nita sela puana chu thua ni in two layer kan tia khatiang kan ma ni point lo in three chop te ya khatiang kan la ni rem chang lo ani point kan chuana romol emaw bandana kan ti te scarf kan ti te agam cha te poniang khang tal khan mai kor kan lo nei rem chang lo ani point kan chua san don phot chuan kan mai hi tuam ta ila hei hian ma na sa takin hei hian min veng na sa dona kan soina san achu mai kor kan vu hian kan hrianga han khuin han ha cheu po ni la aleng per tur micro droplets kan ti kha om don lo hrim lo ve pal ta po ni ila hri hi midang kan kaina chan sakha atlem ta em maya kan mai kora khan kan ha cheu per kha a be vek don awangin midang kan kai na tur kha veng na sa don em chu wan chuan mai kor vu hi apoi mo em ani ti chuanin a pani na chuan social distancing kan ti bok a hi apoi mo em maya entir nan kan soi du chu hei dam doi na te po in entir a thul thei lova OPD a khar thei lova heng kan kal na te le pui pun na dang hrim po mi pui ten zom shamila ting kan cha duwa kan han thu tho rengin atlem bera fit thum tal in kara thu theila ani lo chuan social distancing kan ti theory hi lo cham thak dona chu wan chuan hi poi mo em a pui pun na lo thei lova chame te kan le emaw dam doina kan kal ani emaw fi sa kan dor ani emaw thil tu la kan chu kan ni chuan mi la theyang bera om sham kha a tha em ani ti kha kan soi duwa ti chuanin a pathum na chuan kan hria sa ni ma sela kut kan silfai ngun zel a poi mo a kut silfai hi he natna atan chau ni lo natna tam tak laka min chan him tu ania chu wan chuan kut silfai hi chu keimani tan thrim a poi mo em maya kan soi tong deuh khan a big takin thil kan ei dona te kut kan silfai tha ta poi mo em a tuna kan kalphunga hi chuan choi ma hian kan silmang lova chaw tola te kan han zen zewa
choi kham nuai fai takin sa bun ne kan sil le thunga hi let ling thaka thil kan ema kan fai takin kan kut kan sil thin turani ti kha apoi mo lai chuani ti chuanin khami chungchang kha chuan du tok tai la pani na kan soi du chu hei quarantine home quarantine te kan tia facility quarantine te kan tia home quarantine kha chu mani ina ni som pali lo tom im ti na kha ni maya facility quarantine emaw quarantine center kan tia hi chu sarkari na hmun bi ka siam khamia vain quarantine te kha ti na ni maya tundin muna hian vain ni thleng hian home quarantine kan ti mani in khung hrang hi mi zani le som thum le pani kan district a hian nom to a tin facility quarantine center kan ti a quarantine to hi mi som thum le pasari kan nom to a avai chuan mi zani le somruk le pakwa a pani belkhom quarantine hrim a chu mi zani le somruk le pakwa kan nom to ni ti chuan in voin ni kan din hmun han soi tai la voin ni a hian home quarantine lai ina in quarantine hi mi paruk chau kan lo om ta a mi zani le som thum le pani tangin tin quarantine center kan ti sarkari na amhuna siam bi ka in quarantine te mi som thum le pasari atang khan voin ni a hian mi panga chau kan lo om ta a pathian kai hruaina te pawh kan changa tin DLTF te VLTF te a big in hmalakna zara heng kan quarantine te pon har satna an tok lovang quarantine chungin tin heng kan home quarantine le facility kan quarantine te hian pathian khongoina zara tu man har satna nei lova tluang takin chhuah zel an ni a tin kan chhuah dawn pawh hian pawng pa chhuah to pan ni lova heta member secretary DLTF in lekha fel takin an chhuahna a ziak kha a sign thlapa chumi lekha chu pe kan ni a chu tiang chuan an mani pawh hi release thin an ni a tin heng kan quarantine te pawh hi ni tin phone thin an ni a an har satna ten nei em tin an lo in quarantine tha em ti te zo thin an ni a chu van chuan thei topin DLTF ang le health department ang poin hmalak thin ani a tin kan soile du chu isolation center hi na chin an soi to tho na chungin han soile lok kan dua Hnahthial a hian khumsawm kan nei a PHC dang thingsai cherhlun pangzawl le south van lai phai a hian khum pathum theuh ruam an sa ani a heng isolation center te hi chu tuna kan quarantine lai an ni emaw mi thar pawh he natna veya rin hlel an ni chuan khang ang hmuna khan da a enkol hran bik tur an ni a chu van chuan chumi tan pawh chuan in buat saina akal tha em mai a kar hmasa lok pawh khan kan HPC vice chairman zaom takin kan din hmun te min on zota a video te min on dila tikhan kan hmalak to na te pawh hulam HPC lama te pawh report ani ti kha kan soilang du ve hrim hrima ti chuanin tundin hmuna poimo tabera chu tuna kan district a ron lut home quarantine kan nei mek to te hi pathian zara an tha chhowa tuna phei chuan mi som pakhat mi zani somruk le pakwa tang mi som pakhat chau kan nei to a hemi ni chuan a lawm om lamang zawng te pon han soi ta ila tuna chuan keimah ni le keimah ni kan lo inven tha ta poimo tawnga tin a lo thei lo ani lo chuan district pawh emaw Mizoram pawh emaw foreign a ani emaw kan tei tam lo kha a poimo chi dawna tundin muna chuan a lan dana chuan kan district a pathian zara kai kan nom lo tura kan ngaia kan kai theihna om chhun chu hmun danga kan kal emaw hmun danga tang kan ron kai lu kha ani dawna chu van chuan mitin te fim khura tuna kan ti turang face mask vuah ti te social distancing kan ti te le good fai taka sil kan ti te kha chhun zom zelila
in veng phim phurila he na la ka tang hian kan lo himin kan lo fil him thei don ani ti kha a to ber na kan sei du ni kalome ole tuna hian Mizoram khovel pungpui na kan boi pui COVID-19 chu Hnahthial district a pawh district level task force committee dinin kan borsap bu vanal moya kai hruaina in nasa takin ma lak ania chung chumi pialama chuanin hemi district level task force le PHE division le GLTF te malakna in mipui vantang pun khomna bula mipui kan him thei zawra turatan kusilna te bo sei chungme kani kan soita ang khan te mipui pun khomna bul a ting hi ta nia una kan dinala hi Hnahthial market bazar pun pui ania kalaya bazar tu ten ang ludola ang silje kena turin yang hianin kusilna hi ruaman malak ania hei hi district level task force le PHE division le VLTF te malak na yang hi ruaman ania hei lo poi hun khang khanga malak ni in bank kota te le hei lo po khi ta bazar na hun kota mai ale office mun khang khanga heti ang hianin iwantang in kun kat sil thina tur le he khila ka hian kan him thina tura Hnahthial district level task force committee chuan in roman na hi asiamin akal pui ni le tuna kan omna hi chan mari Hnahthial thim top lampanga mi ni a tuna kan omna hei kusil na hi Hnahthial chan mari venga VLTF te nam hei kusil na hi ma an lak ania hei hun khat hun ni kan nei ta hei hi vantang in thira tura tara ti ania heti ang hian hun hrang hranga Hnahthial ko chunga district level task force chuanin ma kan la mipui kan him zawk na le mipuin kusil mi na kan len dor le mi office kan ludon a kusil na hun hrang hranga hian Hnahthial ko chunga da ania hei hi kan district borsap pu vanal moya malak na le rem khian na ania chunga po lawm thu ka soi ngal bok ni sela ti kha ka soi thei tong na se kalome Oi voi lia hianin Hnahthial district task force malakna in mas ki tamto khi thui tha kan ti a committee chuan a tu tiang tu chuan ma ala a ti chuan MHCP te sub headquarters MHCP Hnahthial te hi chumbia ta na malatura ruat kan ni ang le in kan group 1 me president te le ni kan DCP Hnahthial town a president nilai te le kan chanjin bungni te khatiang kha ati tur big ang kha committee ni han ro ta chung ho chuan ma kan han la a the ka topin dor ka ya puan kan han le ya ti chuan tom nga le thi tur kan han zonga hei heng lai mi te hi tuna kan mu te nula te ho hi tom nga in hei mark si tam tak min han thui saka an hun le an tha te sengin ti han min han thui saka nia kan lom tak le ta mark kan ka ja chu chanjin thara te bo kan hua kan doctor te le an jam te ko na tu ja te an sei thina tu bang chuan hemi sel lo ni chuan kholai po hi chwa rem lo ania he tuna kan thui zong zong hi sang khat le zariat chuang ania hei kan district chunga yan atam thiang ber sem chwa tu tiang a ti turam phalak chu ania hei voi nia po thu sa enga mo sa tam to hua po la thui nge te po ala nia alo om tak ne wa o ama yanin zanga thuya ni to boka chu
village task force thawng theihna te duty te theihna sem thwa ani to a tuna mi ho zong hi chu emaw te khaw hrang atan te pawh ni tura ngai ta ila in introduction hal pek lok ka dawh hi voin lia hianin te kabulami hi rupami president pu bilal miliana ania chuan kha ta khan pu silal buat saya andin le sela o kha kan DCP helai kan town chunga president ni lai ani a kan san sin bumi uviel lian sama uviel lian sanga ni o hen ho hmalakna hian pun hun hi kan thenga alo mom kan ti tak zeta he si pui la ka kan him thena to hian mitinin khulai kan chwa donin heng mak te hi atam heng ber mangila he chu kan him na tur ni in kan sia chu bang kan ni wi nia ko hmalakna ro pui tak kan ti lo thei lawa hen ni kan di si ina nge ni tha ati angle arwang man anga pui tin ani thei hi kan lom tak me ani